tràn tlang la se le pasal tha thang liana ziak tu zo chompui pa bung samni le pangana galasi chuan ni varvar chungin thansang koi ipuan kha kalo pha nge ibula kamu ve mayang kan ti don don nia a han tia thansang a chuan ngoi rangin apuan chu ape a aril ru chuan hetiang nula mel tha bula han mu chu atiril ruwa azak de urum ruma ngai zong po la nei ngai lo ani bok nen azam de ani ma se galasi chuan engma hre thiam lo ang main khaile thansang koilama nge imun thu zok local ro muwatang atlai to sia kan ti re man lo wange athia thansang a chu puk pon lam naya chuan amuta a asilai chu abula atunga aip ta puile chemtum alukhama chuta galasi chu ambula alomu ve a arim atui wangwang hle maya galasi chuan thansang tlemin tol deuh te o atok to e thansang nang chuan min mu voi khatna ani a ma se ke chuan voi tam tak ka mu to che asin iramwa apiangin ibul naya ka omve zel thina ichet zeizia le evoisen zia hi a chiang ber tu kan hialang mana savom ika trumkha ila sherengem khami trumkha chu voisen hle lo la chu iche chele ang kha savom kha alianin achaksia ma se nanglain launa neimi lovin ichem tum nen ilo beya isilai ikaprok to sia kalhau thon pui man hial chea ma se alua ihan sat kha chu isat na boka athi chiang ngei mai ila sherengem a hantia anui har hara thansanga chuan la sherenge milong poreng animo kha savom kha alianin atron kha ashafu maya karin ain to akhira a hantive a thansanga vek chuan iming hi keini mizo mingpon ni in ka thasi lova poi ho mingla ang boxi lova enga tinge galasi anti che mirshil thayeb a hantia galasi chu ani har hara thansang soi thui angai via wang chunglam wana arsi te khi hanlir te king arsi tam tak te zinga telve pakata khian martom lam mi ho chuan min ngaya anwan nei na thlen tua te po min ngaya chu wang chuan galasi arsi engmoi min ti thina chutia kaming anhan vo ta ka chuan ka then te ho point galasi min ti zui ve tamaya tin kaini ho chu king van arsi phechoi kara po khian kan kalin kan cheng ve to thina mak itm nui verver chung hian a hantia thansanga chuan aring hlel dewin engting nge arsia te in kala in chen thei arsi te reu te a te a om thei animo ati ha maya chuta galasi chu zaem emin anuita a thansang thil hi chu in la hretlem o mange king arsi te khi ante ozong leinem he khovel pum le chang tam taka lian vek an ni zo ka sin jang khwate sikoi kap inti hote po khi he khovel ka chuan an hrol hle asin in nai te ni om takin an langna a anin kar khi la deuh ania soima ila ioi chong lawang arsi nai ber po khi nang ni ang leimi mi hring tan chuan latak ani riat thiam dan turin han soita ila khat ni ti chung hian lo fing sang hlir zakwa vela chakin kal theita la kum somli pasari vel ikal anga yang ma se khat ni ti chunga fing sang hlir fing zakwa kal chu soilo pen khat I pen man tok emo ani anga in tan chuan thlen phak rual ani lo a om zia chu eng hi achak ema kol a han pheta a phe eng kal chak zia hi I hria anga hetiang tluka chaka I kal hian arsi nai berkhe kum somli pasari vela I tleng theidon chau ani chu tin chaw hrei vung in ti arsi pathum in tlar thlia te po khi in nai hle in langma se in rin ang chuan a in nai lo anin kar khi hlatak vek ani alaya mi pheikhi chu a korong hul mai asin a korong zau je chu he lei ang hlir pakwa po hi tholem emin
a thlok lang thei ani tuna ko vela mi finger point hei hi chu an shilo ma se nakina finnate alo sang zelanga anla hrecok ve ang mak anla ti hle ang a chunga te khian chimbal azam ri maya apia lama chuan enge om ka hrel to lawang che van lam arsi chanchin chu hriat chak zong po ani lo theya ma se ke ni ho chuan kan thria in kan lung te po min len viau thina sin tun ma kan chen na hlui ani a angai po kan ngai thei fu thin ani arsi tam taka hian nangni ang po hi an om ve ania ma se chung ho chu ke ni chuan kan tlo ve thei lova tun ma chuan kan tlo ve thina ma se tuna chuan kan tlo ve an phal to lo a han tia than sanga chuan mak atiem em maya galaxy chu a han ena alo lungai mel hle maya galaxy heng mishil zong zong hi ifiam thunge thil tak tak arsi danga te mihring anom ve emo chaw hrei vung arsi pathum in tlara alai khi a korong tak tak amo ti in a han zota galaxy mitui chu atla ani ti amua galaxy chuan thansang ka thusil chekha thudik ani ma se hetilam hi chu isoi to lawang o an tia chu nulam hel thatak mai lungai mel chuan thansanga chu a khoi hle maya galaxy ni e thildang isoi to ang ti pa in abianga mitui luang ngai chu akutin a han ruk saka chuta galaxy chu alo lim le deuta a thansanga chuan galaxy i thian te pani khan galaxy pianali antikher cha ipian anal viau emni anni po kha an pian chu anal ve thawin ka ria a han ti fiam thuwa chuta zong galaxy chu lim takin alo ni veta a thansang ka pian naljia imudu emni naktu ka khulai lipuya khuan tui cheng du nila ishemayang zinga inbol pa in tui kan cheng don don nia sangha te po kan mananga zing chome atan kan siam veng chu isangal sa kan me bokanga antia galaxy vek chuan thansang imu hil to ang miang zan ari to viau ania mangtha mutui o atia aron kwa chiala anar ta sak maya thansang a chuan galaxy mu hil mel chu an ena naw pangte mai mel pu in a ria asam le asama apangpar ton rim tui veng chuan karlova awai mu veta a atuk zinga a han har chuan galaxy chuan alo lakwa chel maya zing ni chuak enga chuan ngun fe in galaxy mel chu thansanga chuan a han ena amin mul dum rai mai le anarngul moi tak mai tele abiang le mui sen wam ham mai te chuan atinalin atimoi em maya puanin alo kho lo chin amal tele chon hannal je te chu an mu chuan aril ruin hetiang em hian nulamal alo mum nalin an chonte alo nal thei animo galaxy pian nali anti po hi ti om reng ani hi atiril ru ta hiala heti la hian galaxy chu alo je triala aron harve ta a thansanga chu aron ena aron nui ver maya thansang ilo har to mo nizan kan meng rei dawa kamut alo tui dawani tirole in bol pa in tui izuk chengang miang atia aron thota a thansanga le galaxy chu luilama anin zui thata a lasinula pani kha chu anlo thoto in rong anlo bol mek to a thansanga sanghal sa po anlo ura anlo rep thawiau to a galaxy chuan a thiante nge na chuan in bol pa in sanga kan zuk manange atia luilam an pan thadun ta a lasinula dang pani po chuan lim takin zuk in bol ro an lo ti ve a lui chu an zuk thlen chuan thui vaklo an han zo thla a li zau pui mai dum ko ki alo oma galaxy chuan thansang ta hian I chengang o ti le in phel arwala anu te chu puan zai sin moi deuh main alo hreng maya a ko la maya a om le adar phar nal zia chu soisel bo ani rongat maya tin pon fen ni chuan a hresilo among borvel chu
puan zai sin nal deuh bokin a in hreng zai boka a poimo lai khu chau ani sia hetiang hian mizo nula chuan an in hreng ve ngai si lo chutia galaxy ruak titia a han dinga lipui lam a han thler kwal vel chu thansanga chuan a han ena galaxy pian nal zia chu enin chi ani lo pangpar moi ber po hi tuibur muamda po kan en pe lowanga ma se galaxy hi chu enin te ani don lo ani hi atiril ru hiala galaxy chuan thansang local ro tu cheng do nang menran zui ro o ti pa in lipui lama chuan atlan pheya a in kho lut zok maya tuipo aper mang lova apil wang wanga waw kam le lama alo chuak le dai maya hlim taka nui chungin thansang helama local vero ti in aron awa chuta thansang a chuan chu lipui chu a hleu phei ve ta a waw kama galaxy lo thutna bula chuan a han thu ve a galaxy pian nal zia le amal mum moi zia chu mak ti in a en vong maya galaxy chuan thansang ka pian nal le nal lo chu i mu chiang ta ani lom ni min pian nal min tia nangin enge ingai ve dan ka pian ni anal tak tak em ni kamal te hi amom nal reng em ni an ti fiam tuwa anui har maya thansang a chuan galaxy fiam thu mi lovin ipian hi anal tak tak ani social tor a om mi lo email la hi a tha em boxia pangpar moi em mai ai poa mu nom le mu nin thailo ini mitla hian I cham reng mai anga kala ngai lu tuk ang che ti kalau rum ani a han tia galaxy chuan thansanga chu chiang fe in a han ena chuta thansanga kokia chuan a khabe aron ngata thansang isoyang chuan min han hreve in imitla te chuan han cham ve thei tak tak ila kawa han lom don em ke chuan ka soi to ang khan man atangin ka hreto chea iram wa apiangin ibul naya ka oma ina I ho po in khodai thleng karon zui thin chea ingai to du chuan I hre theyang pangpar rim tui tak rim anam wang thinang kamitla hian I cham reng thina sin engtika nge iram fa le ang ti hi kalo ngai tu in kalo thlir reng thina sin a han tia asam ngil siau mai te chuan thansanga biang te chu a khoi siau maya chu la sinula galaxy rim la chu atui veng box ya thansanga chuan a han ngai to kira ani taka aram wa apiangin tuna galaxy rim ang chia arim tui hi akalna pianga a hrezia aram wa hon poin an khodai thlengin hetiang rim tui deuh hi a hre thina ma se khochunga alu nu chuan chutiang rim chu are le dai thina tuna galaxy in a han soi taka chuan thilom zia chu a hre fia ta kwar maya tuna galaxy rim ang a hre ta piang khan a hlo cham ngai lo kha ania galaxy hian a lo pui thin ani ti a hre ta a galaxy chu a han ena ani la chuan nui ver chungin a lo en ve keu mai sia thansanga chuan galaxy tuna chuan engkim ka hre fia ta min lo pui thin awangin sa po ti tham fe kalo kap to ani ti ka hreta tuna rim ang ka hriat apiangin karam wak ka hlotling zia imi puina awang leo alo ni hi I chunga hian kalom le ani a han tia galaxy chuan nui har chungin thansang kapui kher lo poin I hlotling thin thawang nang anga pa le hoi sen chuan thasi tan chuan engma harsa aum hleinem chuan ran le chaka po ipa kha I chhun le in ka hria palen lama le mel thada po I duai bik lo tran khopui an soite hreto ngayem ta chuan ipa lim le ipa pa lim kan siama an ma ni tia chi le an ma ni ang chi ani mana kan ho tunu chongtin le ri le anaw khovel chingin an kalna an keng tel daya ma se tuna chuan tran khopui pu ka an da le to a pu kong ka po lungin an no a lu rual ani lo ma se ke ni nen chuan kan lut thayang I do chuan kan la hruai don chenia
ipa tlangwal lai melte ipu pasal tha thanglian a melte I mudu lom ni ipa nen anin angte asin an danglamna tlemte chau a om ani a hantia thansang rilru chu thu chuan a khoi hle maya apu pasal tha thanglian a chanchin an soi zong zong te chu a hreṭhina tran khopuya kalcho a chak ta em maya thansang a chuan galaxy ani engtika nge chu tran khopuya chuan min hroi theiang a hantia galaxy chuan idu huna ani maya lom voina po kalila a hantia ma se thansang a chuan voin chuan nilovin tun atanga kar khat vela ni se a chan chu komin chu kapa pualin lo trin nga hun vel lai tur kanei ve a ka u phei chuan ngai atilo hle a ma se lal unaw ma ni ila kan khwale tuite ti angle an thiam ang an ti thei hi chu ti ve zel ka du awangin lo chu kanei ve ani thampo ka voi khat sak ve na ani a anal vak lova ma se arinom hle ani lo kan thlo zo vele tran khopui to chu ka man ani mai an tia galaxy chuan chuti chu voina in lama hola nak tu ka lova lo fela ka thente pani nen hian kan ron pui don che ania kan thlo zo rang vi awang ti chuan tran khopui chu kan phang don nia tin kan ho tunu khovel chingi pek itiam ipa chemle dir kha lova chuan ron keng nga lang che ti in acha nga la ama vek chuan ani thansang thudang dai ho sanga kan man main tui in leu sia kang miang leu masala lilai vel ithlenin karon u mang che a vaukam tu thleng masa sa o nui chungin a hantia thansang a hi an khotlang wala chuan tui thiam le tui leu chak bera soi ania chutia nula zokin tui in leu sia ka a han chau tamai le chu mai po nilo lilai a thlen huna ron ve chawa vaukam thlen khal ala in be sei le al nen chuan thansang a chu atlom ngai ta deutlat maya arwalin kan lewang chu chutilo te chuan min phadon emni a hantia galaxy chuan thansang kan hleu tanna ain an chuan min phalawang kei chu sahram ang mai kani asin ka thu chu oila leu masala lilai I thlanin karon tran ve chawang che nui chungin a hantia thansang a chuan anula jok mai chutia min chaw chuan niang miang ani lilai so ka thlen vele meron mang che o ma se vaukam ka thlen khal che po in lunglova la lola a han ti fiam thu ve a galaxy chu anui varvara thansang min thlen khal chu be sei do su leu tran ro le nui chungin a han tia chuta thansang a chuan mong changin tui chu a han leu phaya lilai a thlen vele thei anga chaka leu atum mani engang po in galaxy chu tui thiamin leu chakma se in phak tir atum lo thansangan lilai a thlen chuan a thei anga chakin vaukam lampan chuan a han leu ta a aduk zor maya heti lai hian galaxy chuan kha thansang karon cha o ti le tuya in khol lu zok chu arwala galaxy chu aron duk phei zer maya thansangan vaukam a thleng trep ti chuan aron pel don tamaya thansanga chuan galaxy ngal reka chuan alo mana a han potkiar le a nui chungin galaxy min thlen khal don chuang lo atia akut veilamin akonga akwa betlat maya akut dinglam le ke nen a hleu phaya galaxy chuan nui chungin thansang ifet mai min thla ro atia ma se thla do bi khek lo vaukam chu an thleng rol ta a galaxy chuan thansang a chu a han ena anui aza em maya thansang meichia han thluk lo chu I hre hle mo atia anui ri te chu ridunga chuan a khok roi maya chutia galaxy han hlim le nui mel chu thansang a chuan tha atem em maya a o te po hi awan moi o ateril ruwa apian in khai thli zai mai vaukama a han ding chu mo nom kopin anala chuta galaxy chuan
ท่านสร้างอันนี้สังหากหันมันอังเอโอจิงจบเนี่ยที่ไปอินตุยาจวนอาหารจวงดุดเลยอาพิลวังอาเราชัวเลยจวนนัตุนเลียนเจ็ดปันนี้อารมณ์ขายโชกเฮ้ยจิงจบเนี่ยตานโออารมณ์ตีที่จวนปุกละมาลิมตะกินอันนี้จะโชว์เลยตาตุกชวนมีอาตานสังหาซาเลนัตุนซาอันนี้บอกปวดตะกินโจอันหันเอียจอยคำจวนสเร็บพอนัตุรท่านสร้างจวนบอมรังอาหารกะละอักขัดละตินสังหารสเร็บอันเบงเวลาสีจวนท่านสร้างอินโคได้ทิ้งการทางเจคอยไกมันสาขากะโลพรังอติอลซัมตินอภรตาท่านสร้างอันจวนอันจีโหตาอามาจวนเกลสีจูอักลเจละอติตีบอร์เริงมายอัลิมเลมายท่านสร้างเรือรัวเวทุงจวนเกลสีกงหันกลอาจวนเลมัลเตหันหลังนัลเสียงวัดจูอลังอาจวนเตอนาลินอามัลอามมนัลสีเกลสีตีขจางปอจูอโลเชมังลาวจุตาเกลสีจูอันติงอารอนเลหอยนิเวอร์จุงินท่านสร้างกตียังไงตัวนี้อโลกำมันเลจวนรึงวัดเยนินอิสวงตัวเวลากทุสุยตจูง่ายทัดเจียงรออีตานอาลจังกายเลตัวรณีอันตีท่านสร้างจูอนุยตาเอ็งอิทุสุยหมออันตีเกลสีจวนนุยหาไปอินท่านสร้างก็สุยประคัดมาคาอิโลเชลบมออีว่าหันไงเอ็มก็เวลไม่โดนเจนิจุเลอันติเฟียมทัวอนุยหาท่านสร้างจวนเกลสีมีไงดำรอเอ็งอิสุยจูหาสุยนนเลเตเองกาลจังกายปุยตัวจูอันติเลเกลสีจวนทุตักเฟอินนิจินะก็สวยค่ะตัวน่ะอินเวงสกายหวยเอามาตุกอินจิงคันวกอาเซียมาเซอันชูสักตุกอินจิงคันเซียลอาเซียเลียจูอินเวงป้าประคัดจิงรำวากินอามุลเลวมายจูสกายจูอากาศเลียมาอันหัวเมกันนี่นังโปขวาอิทันหุนะกัลเวงอิทุมดอนเสียจูวางินอิเบยเวอันนี้ปอินชักละมาเลียร์จังเจที่ถูกกระสอยอันนี้ค่ะสกัยฮีอิเบยเร่งนหน่วยลำอายินจุงละมาจันขัลตุมเจละอันนี้เราปอินมุนเริ่มเดวลายาตัลจันมุนเสียมาทาอัจวนอัจอินอาจวงตุยเทียอาจวนปออาจวงสังเทยเลยอันนี้ลำนี้สังเตจูอาจวงเทยได้อันนี้สกัยหันกัลฮีทอมอดิมเทียมินนาเทลเราจิงอาโปอริมิอลวินอากลเทียนี่อีกับอันนี้ปอินอาจัลดาระตักเตอีกับอันนี้เหล่าจวนอาทิงฮัลไม่ดูเหล่าเตอันนี้สกัยละกาจวนฟิมคุรอัฐาอีเหล่าเจสวลปัลเหล่าจวนกอุยดอนเจอสินอันเตียท่านสร้างจวนอันนี้มั่วอารมณ์เมมาเซสกัยเบยินอาจุงละมาอาจันขัลเวกเซนระวังมาเซอาคอยลำละมาปอจังนี่ละก็เราวักจวงเราเวก็สิลายมอก็เจมปุยมอก็เก็นพดจวนอาหารเตียเกลสีจวนท่านสร้างจูอาอินวงไม่ท่านสร้างมิดเมงฟิล์มกักไม่จวนเราอันนี้เราตีจูอาทิเจียงเละไหมเกลสีจวนอาป้าทั้งโลระอาหารเฉวกะให้จวนอาป้าหนุ่งจังอาปอกเคร์ไหมอาทิเรลัวให้ติกป้ามีเจ้าตังวาลเมลทาเลป้าห้วยเส้นสีให้จูกลสีและสินุลาเปลี่ยนนาฬิตานปอง่อยไม่หลอจูตีตัวเอาบิกเหล่านี้ท่านสร้างอะไรกลสีเต็นได้บุลอันหันเล่นจวนจนหุลำจันเรียชุมหุ่นมาเดียวอันนี้ท่านสร้างอะไรกลสีหันอินเทนตัวจูอันอินง่ายต้นเลยไหมกลสีจวนท่านสร้างนักตุกจูอินละวาจวนเราเฟงอย่างเจ้าตินการหูตัวนู้ทิลตัวโปคารอนเทงิลโลละอินมังทราปตังโออาทิยาอันอินเชนตาท่านสร้างอันโคชุงอารอนลุจวนอโลเรวิวมายอันอินอาหันลุจวนอูรำเลียนเลลลอุปะหูอันโลอมาท่านสร้างอีวันโลดลิงอมเวเองสร้างอีรอนพุทธเจ้าหมายอันโลตีอพุทธจูอันโลจอยตากอาสาเรพุทธจุงสังหารลูอันนั้นหมู่จวน
ngal chang ika pani mo even tiro pui ve an lo ti a than sanga u ramliana her zol lalpa chuan than sang khulai kan khomong loka khuan sakei hliam an hual meka I ha viau lo chuan zuk kal ve ngal mai te nang hian kapa kha e chun le in an soya zuk be ve chin te mi anin hliam tam lu tuk ange a han ti a than sanga chuan ni ka zuk kal ve ngal ange atia asilai le ipte pui a chem pui hriam tak akin an khomong fuan te lui an ti kamlam chu apan ve ta a azuk thlen nai chuan mi pui thom alo ri hul hul maya dar le darmang te dar khuang nen an lo ri bung bung maya than sanga azuk thleng chu a thian te ro lian ale zadenga chuan tre pasang silai kha date kan pathumin chemtum nen I han lu chilte ang kan sakei huai chu a cheman name uma chu an lo tia an ni thian za ho hi an lian tlangin an huai sen tlang boka an pathuma an han om khom thei hi chuan lo hi an nei lo emo ti tur an ni thin renga than sanga chuan chutia nangnin chemtum nen na lu chua in rot chuan kan han lu chua po ani ang chu kha kasilai hi lokeng te atia ambula tlangwal chu asilai chu a han pe a aip da puya chemtum hriam tak mai chu a han phora ani le thian padeng arwa tirule I han lu chilang miang a han ti tamaya an bul naya tlangwal lo om ta chuan mak ti in an en ringot mai ani chuta rolian a chuan khaile tu man silai lo met pok su kan han lu chilange ti le sakei lo rum ngul ngul na piklama chuan azuan lu a han ruala than sang le zadengan an ji ngala sakei anan nai tak viau nu chuan than sanga chuan ngoi te u arwa denga chaklama hel deuila chaklam atangin I chuk bengu a han tia sakei huai rum ngul ngul mai chu a chaklama an hela an pan ngai thale a sakei chuan than sanga te local thom a hriat chuan a room chu a ring sot maya a room pa chuan ambul leita chu a hai dar ur maya chuta than sanga te thian za ho chu aron pan chauta a sakei chu aron chau ta zul zul maya rin ain alo hrol hle maya roliana lal upa fapa chuan a thian te chu a han ena than sanga mitmenga chuan zamna chete po aum lo ti amu chiang kher mai anui deuh sak hian a hria zadenga po alo in ring hle boka roliana chuan thian padeng izam deuh lo mo a han ti fiam thu le rama zadenga chuan thian paro fiam thu tho lo khan lo in ring ro ku min zuan atum ani khu amei ativial ngul ngul to mai nangma in I hlau lo chuan tunge laupi ka irin aron ti ve a alaya than sanga auma asir veilama roliana ading lama zadenga aum boka chuta sakei chu tlemin a han op niam deuh suaya amei voithum a han ti vial le ngul ngula aron zuan ta a than sanga chu aron tumbik ningei tur ani ma se than sanga chempui lian tak le hriam tak mai chu atle zok maya heti rol hian abul chia ding denga chempui po avai tle zok boka sakei chu atla lom tol maya chuta roliana chuan anaka han sat ve le a atler doi maya sakei chu chele tur aum talo an han en chen chuan sakei chaldara than sanga sana kha akiphok maya athuak alang hung maya zadenga lo sana angong po atler doi boka an sana engber mai po chu sakei tan chuan ti na tling alo ni vek mai chuta roliana chuan thian padeng nang lado han cham te le an tia denga chuan lado chu a han cham ta a chuta an ron auta a sakei chu in ti hlum ta emni an ron tia roliana chuan o athi to e local ro a han tia mi pui chu an lo tlan pheya sakei chu alo let hut maya than sang ate thian za ho sana chu akak dei doi maya than sang ate thian za ho chu an hmu du hle a
an kut thak an atlang kher mai sakei zon na chu an siama khuwa an zon hong ta a an lalpa tuala an han ngata an en loi maya ram lian an sakei an ti hlum dan a han hret chuan anaw than sanga chuan apa hnung ala zui ngei don ti a hre chiang hle mai sakei lua asana a han en chuan a kut thak na zia chu mak ati hial ani heta tang hian hoi sena than sanga te thian za ho hi an lo tang ta hle maya than sanga hi chu a mel te a tha in a palian boka pian a thiamin a chak bok si nula kei kani in ti chin to phot chuan an bei sein an kher deuh vek emo chu ti thei ani a ma se ani than sanga la hi apa mi zia phok tangang chu nula lam ai chuan ram fa lam hi angai na zoka a thei chuan apa anga ram lama thang chuang nge atum ve tlat ani hemi an sakei tha zan hian a chen te ho nen an ko nula mel tha a rem sangi an rima an hlim dar veu maya arolina chuan an sakei tha dan chu warfe in an soya in leng dang tele rem sangi te ho point ngai thlang nuam an ti hle maya ma se than sanga ril ruwa chuan galaxy lasinula pianal deuh mai kha alang veng maya an khodai thleng aron thla a akal dona than sang nak tuk chu ilawa chuan lo fe ngei ro o tin ipa champui le diar kha thei ngil lo la khovel chingi chu pe nge yang che ti chuan alung len a re ve deuh ma na ati te kha a hre maya atu ka fe ngei chu atum ta a galaxy pianali han ton le chu athil chak ber ani zan rei fe an len tu chuan an hota a ole heti zong he ton tuma kan ngai thlak thei chu alo ni le ta a ngai thla tu zong te chunga lom thu kan sei tak meu ani e